Pu Khaia, Selam khua kawmna hun kan nei leh thei ta e. An tawn hriat te mai chhawp chhuah sak thin hi lawmawm thin hle mai. Tun tum chu an khawpa ni reng si Sazuka rawn chang ta a kah dan te, thil mak tak lo thleng te leh a hnu zela thil thlen dan chho te leh thil hrang hrang ngaihnawm em em mai kan ngaithla thei dawn e. Lawmawm hle mai an tawn hriat min rawn chhawp chhuah sak thin a, tun ei lo ngaithla ang. Pu Khai chibai le. Aw le chibai le Pu Kos. Hei inkawmna hun kan han nei thei dawn a ka lawm hle mai. Aw nia. Pasal tha ropui tak mai kawmna hun kan han nei thei che a, i i chanchin te hi khaw dang daih atanga hria ka nia. Aw. A lawmawm hle mai. Chuanin tunah in khawi khuang in awm le? Selam ah. E, a ni maw? Selam kha Champhai district tiraw? Aw. E, chuan Champhai district Tualcheng khawbul ah a ni mai. Tualcheng khawbul ah? Aw, Tualcheng pel deuh ah maw? Kem 15 vel kan inat ang. In engzat vel nge ni ang? In 140 leh 50 inkar vel kan ni tawh ang. E, khaw nuam, khaw nuam tak chu ni dawn ni maw? Aw. A nuam dawn hle mai. Aw, e lawmawm e. Chuanin hei i chanchin te khaw hrang khaw hrang hrang atangin kan rawn hria a, i number te kan rawn zawng char char a, i sa hi i kap nasa hle mai a, kha i in salu kha in ti ri ral hle tawh chung pawh khan kha nalh zet zet kha Suzuki ringawt pawh kha i la tar nasa mai a, hmanlai thil a ni tawh khang kha chu i han tar chhuah te kha chak awm a maw? Sa hi i rin danin engzat vel nge kap a inrin? 610 inkar vel ka kap mai thei. In ka ring. A ropui ṭiah ṭiah hle mai. Khatiang meuh chu a khami in ramah khanin Selam khaw ramah hrim hrim khan sa tam tihna a ni maw? Aw, khami hun lai chuan tam alawm. Aw e, a lawmawm, a ropui hle mai. Kha sa pawh i kap tam a. Chuanin i kan hriat chak chu hei ni ka atangin i hre mak tak mai kha. Khami chanchin kha a bul ret atangin min hrilh teh. Ka sazuk kah maw? Aw aw. Mak kei pawn mak ka ti deuh mai a, kan khawtlang pawhin mak an ti kha chu. Hetiang hi a nia. Feh haw lam kha kan nia kan nu nen. Kawngpui zawh kha nia a haw pui tur kha mi an tam si a. Kei hetah kawng chhakah ka lo peng chho a, ka lo ram vak chho a, lo haw rawh ka ti a. Tlai dar khat vel a nia. Chuan Changnal pui kan ti a maw? Khami hmun pui a awm a, Zoram deuh Suangpui kham dak kan ti a, khami chungah khan a nia. Tah khan sazuk hnu leh sakhi hnu hi a lo tam em em a. Tah khan a hla hma sia tlai dal khat leh chanve vel chauh a ni si a. Chuan chan ka han tum a, thingkung ka zar ka tha deuh tah a awm a, tah khan chang ta ila ka tia, ka han lawn chho a, chuan ka chang a kuhva te ka han ei a, chuan zial ka zuk bawk a, ka zial zuk zawhah khan ka thu ka thu a darkar chanve vel bawr a ni ang a, darkar khat pawh ting lo ang, tah khan ka ning tawh deuh a, a chhak lam zel kha ka ring lel deuh a ni, kei sachang Sachan hi ka ka chang mai mai thei lo a, ka chhuk zel a, ka kal zel a, khatiang chi ka nia. Tah khan kan lo ning tawh deuh chu a ni ang a, chhuk te kan tum a, ha han kalsan em aiin a chhunuma tam chian ah ka han ham chhin teng a deuh, nah ka ham a, chuan kawng chhak lo a ni bawk si. Kawngpui lam ka chhohna piah deuh a chhak deuh atang khan kawngpui lam atang khan kan khawpa pakhat kha a rawn chho nguau nguau mai a, chempui chungin chuan a chempui nen thing a lo sat chho zel a, eng a ti emaw ni kha pa kha beng chhiat a ni a nah ham kha hre lo ni te ka ti a nah ka ham chhunzawm ve reng mai a ni. A rawn en bawk lo a, chuan a rawn kal chho a rawn kal chho a, kah phak lutuk mai nai te mai a ni tawh. Tah khan a chhun eng si, ni eng si leh khan a nia. A hmingin Faifukin ka ko a, a rawn hawi ta a, chhak lam piah lam a rawn hawi kual vel a, tah khan vawi khat ka faifuk leh chuan a rawn mu chiah ah khan sazuk pui a lo chang ta der mai a ni papa. Um sazuk pui a lo ni ta reng mai a. Ka mit hi a fiah lo nge ni, ka hai hawt zawk nge ni, engati nge niang le ka tia ka mit te hei tian kan nuai thin a, kan en leh a, ka chet a lo mu ah khan a lo hram khum tawp mai a ni, kha sazuk pi kha. Aw. Sazuk tak tak la lo nih chu mawle. Nichin khan kan khawpa palian deuh mai maw? Umm. Puana kha a ni awm ni ka ti. Engpawh ni se a hram bawk sia, sazuk a ni bawk sia a. Ka mit tha lo lah a ni bawk si lo a, a chhun eng laiah hian hei ka kap sual lo hrim hrim ang ka an tia. Mupui nen a nakah tak khan ka kap phei a, a lo ti ta hluah mai a ni. Aw. Kap ti hluah mai a, chuan a tal vut vut a, thing chawnpiat vel pakhat khan a lo do a, a hlum thei ta lo a. Tah khan bawkkhup ang zawng khan a tu kha a nia. Ka chhuk a, a bulah ka han phei a, a nak an thi a lo chhuak tam khawp a ni. Umm. Bawk fur fur mai a, chuan Engtin ka ti ang aw ka tia, a nghawng han zai dawn lah chuan a ni a la thi fel si lo ka tia, thih nghak teh ang ka tia, kova ka han ei leh a, zial ka han zu a, a bulah khan ka thu a ni. Tah khan a va mak ve aw ni chin khan pa pakhat ni bawk si hi sazukpui ni reng si engti zia nge niang le ka tia, kei leh keimah leh keimah hi mak ka inti tlat mai a ni. Tah khan Ka zial zuk zawh chiah khan a lo tal a, a lo ding ta ngang mai a. Chuan thlawk leh khatin ka silai ka vuan a, kah leh ka han tum a, vawi khat a rawn zuang phei a ni. A hmaah khan a hmazawn chiah khan a rawn zuang phei a. Chuan a a pum chhung ni awm tak, hetia a vun ama vun a sawi ni awm tak khan dudut dudut tih ang zawng khan maw? Kawngpui vuak ang deuh khan a ri dut dut mai a. Ni tunin kha ka ti rilru deuh a. A rawn hawi miah si lo, a rawn en si lo a ding ngang mai a, ka hma lawkah khan lam thum vel a nia. A bawp takah khan a ruh fuh turin ka tia khan kap ta a, kap leh a mupui bawk khan. Chuan a lo tu tep mai a, pen khat a rawn pen phei a, a ding leh ta char char mai a ni. Khan eng emaw ni ka tia mupui bawk nen lehlam a vei lam bawk ka kap leh a chuan a lo tlu a ni chu mawle a lo tlu a a khan tar pawh a tar zo mang tawh lo a nia eh a thi a thi a ni tawh chu sazu man kap ka ni der mai a kawngpui hnai bawk hi ka tia ka lawm rilru khawp mai a takhan ka chhe lai hi Lungpui din din aia sang lian deuh mai awm a, kha mi hnuaiah khan ka silai ka tung a, ka kawng cheu kha ka phawi chhuak a, nghawng zai chuan ka han chhuk mawle. A bengah vuan vuan ka han tum chiah kha a lo din tum a, heh min tum ta reng mai a ni. E khai le. Tah khan ka khut ka dawk zawk a, ka lam hawiin a lo tal a, a lo thu ti mai la, thu deuh ti ti khan a lo zuan a nih chu mawle. Ka ka silai tlan sanin khami lungpuia chungah hian ka zuang kai chho zut mai a ni. Ka lau ta lutuk. Min ti lau tak a ni kha saluk kha. Mak ka ti lutuk a, a hleiah te a ka ah te thisen hi khat vek ta. A rawn ding a, a rawn pan chho a ni chu mawle. Nangmah chu Khami aw a sazuk khan keimah kha min seh tum ta ran mai a ni, mak lutuk. Min hap ta hluah hluah mai a ni. Ta khan a rawn ban phak deuh si lo kha. Kem tein min seh chuan ka sah dawn ka tia mihring biakin ka be ta mai a ni chu mawle. Ta khan a lo vuai ni a rawn zuan zuan chho a maw a lung ti nuai atang khan tah khan a lo tu thal leh a tah khan a bawk leh a engtin nge ka ti ang aw hetiang sa hi sazuk mi seh tum hi ka vawi kha hriat na khami hun lai khan sazuk panga vel ka kap tawh a ni chuan Zawi tein thawm ri miah lo khan ka suk then then a chhak lampang atang khan ah lungpui kilah khan ka silai ka va la dawn ka ka va chhuk a ka silai ka vuan chiah kha A lo hawi chu ta chuang lo a ni a chau tawh lutuk kha. Thi tawh dawn a niang ka tia. Tah khan ka en ka en a, a thaw a thaw mai a. Va zai leh tum lah chu ka ngam ta si lo. Ka hupulh deuh lek a ni, mak ka ti lutuk kha, min seh tum ta daih mai si kha. A ngo nei lo mahsela eng emaw nakinah ka taksa leh nunna tan pawi te a awm palh takin ka ti a, amah khan mihring a ni sia tih rilru vel nen maw? Ka ngai danglam lutuk ta khan takah khan a loh lam zawng khan ka lo huphurh deuh lek a nih chu mawle. Chuan a tikhan lo bawk mai mai se a bawp pahnih ah khan thi a chhuak sia chuan A hnakah lah chuan ka fuh ropui sia le, lehlam a tlang bawk sia. Zingah hma deuhin kan pa fain puitling chhe thlawh panga kan awm a kan pa fain kan va phur mai ang ka ti a, ka haw san ta mai ni chu mawle. Ka va haw vang vang a, inah ka pa bulah ka sawi a, ka kah hma khan ka pa chutiang khatiang a nia, chuan min seh tum a tikhan kan awm a, Chuan vawi thum ka kah sa nia, a thi dawn lutuk a, zingah Maden kan pa fan kan va phur dawn nia ka ti a. Chuan zingah Maden kan pa fan kan va kal a, a hmun kan han thleng kha a thi chu e bawng talna ang mai khan thi chu a talna leh a ka kahna leh a bawhna chinah khan a tam lutuk mai a ni. Chuan A lo awm ta der lo mai a ani kha. A fa mak ve. A ngiak hnuma a kalna tur reng reng pawh awm lo. Sakhi pawh sakuh pawh kar sela a ngiak hnuma hriat tur a ni. Khalai min kha a Zoram deuh mai nia. Ngawn ngawpui kal a nia maw? A lei a hnawng a. Thal mah sela lei a hnawng a. Hetiang keini rahna mai ma pawh siak thing thing te hi a kil hliah hliah kha a nia. Numa reng reng hi kha a bawhna atang khan a awm ta reng reng lo mai a. Ta khan kan mang ang ta ni, ka pa khan aw mama i saka hi aw ngaihchat mai tur a ni hi, sui ngaihna pawh kan hre lo, hei hetiang khawpa kan sui kan zawn hi sakhi numa pawh awm lo, engtin nge kan tih tak ang, haw mai lo te chuan a ti a, kan haw ta mai ni chu mawle. Kha kha chu mak ka ti ber mai a. Sazuk kah na chungchangah maw? A mak ka ti chu i kah hma khan inkhawpa ngei kha ni bawk sia. Aw. Chemte khan. Kapa lah chu tun thlengah la dam a ni. Aw aw. Chemte khan thingte kha rawn sat chho bawk sia. Khatia a rawn hawi tak mai sazuk a lo ni leh bawk si kap a khatiang ang thil khawlo kha thleng leh bawk sia. Khatiang tawn kha chu ram chhuah leh pawh chak awm tawh lo viau lo maw? Ka hmu put dawn lo. Ka ti khan ngaihtuahna ka nei chuang lo. Kei hi na reng reng nei lo chi ka nia maw? A zan ka mu mangah hian hian ka hma ka hmu leh ta a ni. Khuta a kha mi sazuk a rawn siam pa kha mihring a lo ni reng a maw? Khapna kha ka kah a nia. Ka kap a lo ni ta a. Court a rawn then ta a ni chu mawle. Magistrate court ah khan ka lut an rawn ko ta a ni chu. Ka mu mangah maw? Chuan ka va kal a, chuan magistrate mah hian kan in court ta a ni chu mawle amah nen. Engatinge he pa hi ka thalai ho in a rawn phone a thalai ho in an va zawn a hei doctor ah a thleng ve ni chuti chuti zat khati zat pawisa te a seng ania te a ti a a amah ka kap lei nen sazuk alawm ka kah engatinge kei ramvak pasaltha ramvachal hian nunna nei reng reng hi mihring lo zawng hi kap tura chhuak ka ni. Ka in duh ka a duh lo in duh lo chuan ka hmuhna reng rengah hian ramsa hian lo chang lo la a ni mai. Ka thiam lohna tur ka hre lo sazuk a ni ka kah ka ti tawp mai a. Hmuh khan ka hneh ta ni chu. Hneh lo ni ni la chuan ka bur ka chhe velah chuan se paih lian pui pui fit riat fit sawm rual rual Ho hian an lo hual ta thup mai ang aw. Tempui nen nghawng sat bung chat turin an lo ring sa vek mai a. Tah khan ka neh takah khan sipai ho in an lo kan khua thleng kan in thleng tih tur a ni mai an rawn thlah a. Mumang a nia kha kha maw? Aw aw. I mumangah chutianga in man chuanin. I saka pawh kha sazuk tak tak a ni lo tih kha chu chiang sa reng mai. I mumang pawh kha a dik ang. Anmahni ram mi khan an enkawl dam leh anga kha kha thil kalphung awmzia a ni ang. A ni, a ni chiang. Ae khai thil hlauhawm tak a nih chu. Tin, khatiang ang chi te pawh hi tawng nual tho in ka ring a, tin maw? Sazuk hrim hrim hi engzat vel ngei ka ang? Sawm, sawm pawh ting lo in ka hria, pakua chiah niin ka hria sela ka kah maw? Aw, a nih chu. Chuanin i ngal chang hi engzat ngei ka i rin? Ngal chang hi sawmli Panga leh sawmnga inkar chu a ni hrim hrim ang. Ehe, kha i saka ring hrim pawh kha zaruk atanga sang khat vel kha in kap a, a buru lutuk tlat mai a. I saka zawng zawng hian eng sang i kah tam ber ang, sakhi nge sanghal niang? Sanghal a tam ber ang. Eheu. Ngalpui ngal ngal rual ang chi maw? Umm. E hei pui e. Sakhi erawh chu zani vel bawr a ni mai thei. Aw aw a nih chu. Ka aiin sanghal a tam zawkin ka hria. Ka kap thei. Aw. A nih leh sa hian eng sang i kah hmasak ber tih te leh maw? Aw. I sa i chumi sa kah hmasak ber i kah dan chanchin te pawh chu hriat a chak awm riau mai. E. Ka saka hmasak ber hi kang varah a lo lo hal zo a nia, Chinchel aw Chinchel hmunah khan nia kang varah maw ram kangah khan ka chang a, kum 13 ka ni chiah kha chiah kha ka pa te nen riak kan nia kan lo ral chiah kha nia ka vawi khat ram vahna nia kha kha. Ka pa hi thawk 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 a inti deuh khan a chhuak peih lo a, ka pa khi ral ram kangah hian ka va thu mai mai tiang ka ti a, va thu mai mai la te chu ka va kal a, kang varah khan changel bulah khan khan thu ta ringawt mai, sakhi nu chu a awm, tah khan sakhi a rawn chhuak ka chang chhuak ta a, tukuli a nia ka silai kin. Chuan Naite atang a naite kah phak a rawn then hma atang khan ka khur ta char char a nih chu mawle. Nang pa si lutuk khan ka sela hi kan kau a kau hneh lo ka kau zo ta lo a nih chu mawle khur lutuk khan. Chuan a rawn naih tawh lutuk si min mu ta mai sia a ni kha narva si bawk a tlan leh ta thut ngam tawh lo a ni. A nai lutuk kha kang var fai si maw. Kei changel kala awm ka nih vang khan min hmuh thut takah khan a changel kit ila chuan a vaw phak ngei ngei a kha saki din. Tah khan a patuai a ki in chi ni vel awm chauh kha ania ka te te ania tah khan a tawp a tawp ah khan silai hi ka lo kau thei loh mai ni chu mawle. Chuan hei a dar kawpah khan A sil zawng ang deuh khan ka han tap a, mupui nen a tu ngar mai a, ka lawm lutuk a, silai hi ka thlah thut a, khan pan phei a, a lu ah a beng ah khan ka han vuan ta ringawt mai a ni. Chuan vuan chung khan ka pa ka auh char char a, ka pa ka ko char char chuan ka pa in buk atang khan a rawn chhang a, hmanhmawh reng rawn ka rawh saki ka man e ka kap e te ka tia, ka pa pawh kha lawm deuh khan chak deuh kha a rawn tan a, ka pa rawn thlen pawh kha a la hnung a nih chu mawle. Kha kha ka kah hmasak ber sak hi patu a ni em a. Chu kum 13 mi nia, kum 13 ah chuan hei tun ang lai chho ah te pawh kum 13 chu naupang kan tiang chi khan la ni ta a ni. Khatiang meuh a sakhi han kah kha chu khur lo pawh kha har ang chu. Umm ka khul nasa mai. Aw aw. Umm khami atang khan ka phul tam ta maw? Aw. Nge kai ka tia ka va ka pa ram chhuah ram va duh lai pawh khan kan chu tho vel a kei ka vak zawk ang te ka ti tho tho zel a kan hun lai kha sa tam bawk a ka kap chhunzawm tur ta char char a maw? Umm umm i pa pawh kha pasal tha tho tihna a ni maw? Aw ka pa pawh hian sa kap tam ve tho mai. Aw. Hei i pai chhun chho a nih chu. Eh a nih chu. A nih leh sanghal ah te sakhi ah te hei khami tuma ka sakah ka sakhi kah kha chu mak ngawt mai tih ang chi thu kha in nei em? A nei e. Khang te kha a bul deuh hlek atang khan han ngaithla leh ila. Aw, hei Champhai ho ramvak ramvatal inti ho pawh kha Silam lamah hian an rawn riak thin a, Vaidai ram kan ti ta. I Vamur puk Khampui khami kalah khan kham leh kham kal hnim leh kawrte khami kham pheiah hian kawrte hi tam a. Hmun khatah hian kawrte pakhatah khan thla lai hian tui tha deuh mai a awm a, tah khan riah buk tha deuh mai kham puk a awm a maw? Tah khan ka nau nen kan va riak a, chuan sathar tam bawk saza sa chikin a tam a, thla lai hian kham mai. Tah khan zing kan riah ni zingah khan kan va ram chhuak ve ve a kan pahnih khan. Chuan engmah kap loin kan haw ve ve ta. Chuan kan kal lamah khan kan feh ni khan eh kan kal ni khan zawng pachal leh sathar pakhat kan kap a. Kha mi ka chhung vel a kan zanah kan chhum a zing leh tur nei sia kan tia tal riat velah buk kan han thleng ve ve a. Tah khan kan buk chhangah khan Khampui chungah khan sakhi a lo hup ta vak mai a ni. A aw hi a pui em em mai a, a aw lian bawk si, thum bawk si nen. He kai khu pam chung khua pawhin an za phak an za phak mai anga an hre phak mai a, a thawm a van a feh a. He sakhi hu khi a mak tlat mai kan ti deuh a ni. Aw khan ka nau khan va ve mai ta che ka u, a hup rei tawh si a ti. Nia, ka va ve ang e. Ka ti a, cheina tur changel hnah te lo la la, lo khawrh sa la te ka ti a. Tichuan tlam deuh bawk bawk si nen. Ka va han ve ta a, chuan hetia a hmualah hian hetian thawm ri miah lo tur khan a naih, ka naih deuh takah khan ka han chhuk han chhuk kha ka kalna lai kha lungpui lian deuh, in lian deuh chiat a lo ni ni chu mawle. Khami lungpui chungah hian ka lo chhuk ta ni chu. Chuan kangthai a cho khat vek bawk sia a, min khawih ka ka sawh phak na piang kha a na bawk si nen inhiat ngam lo khan ka han veh dek dek a, khami a sakhi hu tur lah chu am si lo. Takhan a nuai ka din na nuai ni awm takin ka hria ta a, tichuan ka han dak dek dek a, a nim karah khan lungpui chung a ni tih hi ka han hmu ta a nih chu, khami lungnuai ah khan a lo hmu ka nih chu mawle. Tah khan pen nih vel ka han chhuk a, ka han dak thla kha sakhi pui lian tak mai bawng la tiat vel a niin ka hria, ka hmuh dan maw. Ka dinna leh a sakhi dinna hi din chen velin kan inlat chauh ang. Tah khan a lo huk ta a. A sakhi huk reng reng pawh hi a huk hian engtiang zawngin nge a awm tih kha la hre si lo ka ni kha ni lai kha. A huk hunah khan a pum hi hian a puar a maw? Aw a lian tuar tuar ang deuh khan a awm a, mahse a ka hi a ka ve a, ih keini mihring kan auh hian maw? Thaw hi kan chhang zawk a ni. A nian chhang chhuak lo a hip zawk ang deuh khan a lo awm ka hria nih chu mawle. Aw. Huk a tih ah khan a pum hi a lo puar zawk a nih chu. Tiang zawng kha a lo awm a, chuan a mul neih zawng zawng kha a lu lam pan vek khan a leh ling zawng khan a to ta vek a nih chu mawle, a mul neih zawng zawng kha. A fa muk bi. Aw. A leh ling zawng vek khan a mul hi a lo to ta mai si a. A hnung zang, a zang hnung vel leh a dar a bawp a, a bawp mul te hi lei lam leh hnung lam pan loin a hma zawng zelah khan a cho a letling zawng kha a lo cho ta a, chuan a kil leh nghal a mul maw? A kir a? Aw, a kir kan ti dawn a ni. Aw, aw. A fa mak ve. Tah khan a lian ropui si chuan a hlu hei chal dal vel hi a rang terh tur a, a mul maw? Aw. A val, a val leh sen inpawlh ang deuh khan a awm a, a pui a nia. Chuan hei hi a va mak ve, ka kap dawn emaw kap lo a hawsan mai tur emaw te ka ti rilru deuh tawh a, ka suk suk kah nen a va inang deuh ve te ka ti rilru a, kah lo hei sakhi mai mai te chu a kap mai mai le ka ti a, chuan a lungpui chungah khan ka silai viral hmawr hi hetiang ngat khawpin belh chhan ang deuh khan a tha deuh a tinin hei a zang luh tak kha kap fuh ila ka ti a. Samak deuh danglam deuh sakhi danglam kap kha ka ni mai ang a ka ti. Kan kap kha a tlan ta vat mai ni. A piah khan hmuh phak tawpah khan a tlan liam ta mai a. Ui a va mak ve tih ngai. Sa nge ka tia ka han chhuk a ka kahna hmun ka en a. Chuan a kap tlang bawk a, a hnuai lamah hian a thi leh a vun te a lo awm a, a thawi emaw niang le te ka ti rilru a. Chuan reng reng in hei a thi tam sia ka van chhui chhin teh ang ka tia, ka han chhui phei kha a thi a tam em em mai a. Ui ui hrawk zai a thi chhuak ang deuh khan a inphih chhunzawm phei vek mai a, a sen duak mai a a kalna piang kha. Hei chhui la ka tia kan chhui phei chhui phei a chuan meter 20 vel ball a ni ang a tah khan a lo bawk a ni chu mawle lo bawk a rawn en ran mai a a kalna kawng nge hian eh hmanlai atanga saza sathar kalna hreh kawng ang mai khan felfai deuh mai kha a zawh phei kha a nia tah khan a lo bawk Ka lam hawi a rawn en ran ran mai kha. Ka kap leh a mupui bawk khan. Chuan a che tawh lo a, a thi hlen ta mai a. Ka va phei kha a pa tuai te ki pawh la nei lo, a lo ni reng mai ni. A lo ni ta der mai ni kha sakhi kha. Tah khan a pui ni si lo hei a thi helai hei a bawhna thleng hi thi a inchhunzawm vek si. A dawt a a piah khan a bakah khan a bakah hian a thi fal khat pawh awm tawh si lo. A nu thar pawh awm tawh. A fa mak ngai e aw ka tia. A eng pawh ni se ka tia. Ka bur velah hrui ka han zawng chu but a, a ke ka tawn a, ka ak chho mai a buk a. Ka han chho. Ka nau bulah khan ka sawi a, a va mak ve a tia ni pawh khan. Kha kha sakhi ka kah zingah mak ka tih deuh ber chu a ni. Khami kha i kah thuk a, a pui i kah a, a pate lo tlu leh daih bawk si te. Tin, khatah khan a hmul kha maw? Chho zawng khan a la awm tho em i kah thluk hnu khan? Ngai awm lo, sakhi pangngai chiah a ni mai. A va mak ve. Umm, mak lutuk mai. A chal te pawh. Aw. Aw, kha kha chu ramhuai ang zawng leh court thil lampang hi ka la thleng lo a maw? Umm. A chal te kha rang a tia tiraw? Aw, rang bawk si tawh lo. Aw, rang ta bawk si lo te kha. Aw. E, thil mak ve tak chu nih chu a. Nia. Pasal tha te hi chu inchhuak nasa a, sa pawh inkap hmasa a, tawn mak deuh deuh pawh innei nualin ka ring a ni. Tam khawp mai. Aw, a nih leh hei sanghal lam ka han ngaithla leh dawn ila, ngalchang tah khanin ngalchang hliam nena han inbeih te pawh kha innei lo maw? E, tam mai. E, pakhat tal chu min hrilh chho dawn mi le? Aw, tui saphaiah lo ka han kan han nei a, mawngsih kan tihna mawngsih ramah hian maw? Tah khan lo kan nei a, kan lo bula kan thenawmpa kha Pachina kan tia, Kapar khawmi a nia a ni kha. Ka lian leh leh kha khan a ral Vaikhawtlang leh Tuisa inkar Khuangphah ram indawh tha Tlangkawng mual kan tia, khami Tlangkawng mualah hian tha ka kam a ni chu mawle. Tah khan ngal chang a awk a, ani hi ani hian silai a nei bawk si lo. Kei silai phir England siam nghat ka kawl a. Mahse a mu ka neih tha lo lutuk a, pahnih chiah ka nei a kal tu thi. Khaw thun pawh ni bawk lo ka thun thun chawp zel. A license nei si lo kha khami hun lai khan license lo nen license nen lo hei silai hmuh a neih thei lo te an ti si a. Chuan Motor service siam loh nen khawpui kar hi a van nen maw? Siam chawp lin a ni ta a, kan den chawp chelai zen leh a mu hi siam chawp zel ka hmang ta a, a kep thingin. Kha kha ka call a, lo kah sak te, lo han kah sak te sangal ka awk a, a nung a chak si a ha ti a, a ngur hi a bal piak a, mahse a invet lo a. A tal zau khawp mai a ti. Aw, va kap ila ka tia. Khan han kal a, e si zilil a mu ka nei sia. Chuan muruk te ka thun a. Kan va kal, kan thleng kha ani kha chhum thum rual vel lek in a mu a. Aw. Engtik sang nge aw, June, July, August, September thla anin ka hria. September thla chiah kha nia. A mul a la puitling lo. A mul hi inchi khat khat vel lek Hei a val theu theu tih vel hun lai tak kha nia. Sangal tel lai kha ni ma. A ngo hi a lang fo mai a ni. E Pachin i sangal no te sawi kha a chang a ni lo mi hei a ngo tlang nih vel a lan chu mawle ka tia. E a nih tak chu mawle a chang a ni hi a ti. A khan ani ani kha chuan ral va atanga a en a nia maw te tia hmuh. Ka han via kap tum khan Cha chuan a talna phak chinah khan ka han thleng thla chiah kha a rawn zuan ta mai nia sangal kha seh tumin khan ka ke bulah hian a rawn ding ran mai a rawn then chiah khan ka kap ta thun nia chal dal takah khan a lo tlu a a lo lum tha a chuan a talna fal fai laiah khan sil zawng khan a lo bawk a khan a thaw a thaw mai a ni tah khan e ka chin hei i chempui lo pe rawh min per vat rawh a hrawk ka va zai ange ka tia a thi mai mai lo ang hei mu sep a nia ka tia ka lau a tia thing lerah khan a nia lawn a nia lo vawm tha rawh ka tia a rawn vawm tha sat tura ka rawn chhuk kha Hlawk leh khan a rawn tho vut a, a lo tau ta mai kei min hre si lo kha maw? Ka awm a chhuk zawng kha thlang lamah khan tlan chhiat tumin a lo tal zawk ta lo mai a ni. Tah khan ka chempui nen ka tlan chho la ka che lai ka hmu a ka la thut a, tah khan a rawn mu vel a rawn zuan chho leh a ni chu mawle. Tah khan a rawn ban phak chiah lo si khan a thang awkna a kut kha a kut lehlam a ding lam kha hian in Ban phal sa khan a lo awm lai chiah khan a chal dal tak ka kah kha a ban a lo kap piak a nih chu mawle Musep ho khan a then hian tah khan a ban a lo zui aniang a a lo tlar thla leh a a hram ta vang mai khur tah tlan tumin lehlamah a tlan liam phei a a ban phak chinah tah khan a rawn pan chho leh thur thur a nih chu mawle kawlh khawp mai a sangal chu tah khan a ka silai mula chu Pani chuan a a zo tawh sia, thun phawt a ngai bawk si. Aw, silai mu thun phawt ang ka tia khan chho a pachin a awmna nia khan silai mu kan thun ta rih a, mu ni kan thun zo chiah kha kap turin khan chhuk leh ta a, a lo inphelh ta lo mai ni chu mawle a ni hi a ke kha. Tah khan keilah chuan ka hre si lo, a rawn zuan chiah kha, a rawn um chiah kha A rawn thenna pangngai hian a rawn ding ta ran mai ran mai ni. A si nen a lo inzawm ta lo. Ui he kan tia a chal dal takah khan ka kap leh ta ni chu mawle. A lo ti vut vut leh ta. Ka chempui ah chu ka dahna pawh ka hre tawh lo. Kan inkal a nia ka zawng mu mai si lo. Tah khan mu mu khat chiah ka la nei tawh a phir leh lamah khan. Chuan a chempui zawngin ka buai ta ni chu mawle ka han zawng ka hmuh chiah khan a lo ding leh ta si va pan ngam a ni si lo nai te te atanga a chal dal a kah lah chu a thi mai si lo kha ka phak na chinah chuan a nak ah te kap ila engmah tham ah ngai lo anga a ko na tawk lek aniang ka tia ka kap ngam si lo a ka va pan ngam bawk si lo a rawn en ran bawk si. Chempui ka han keng ta ringawt mai. Ka han a phei a a piah lamah khan zawi tein muang changin a han phei a nim kala lut liam ta mai chu a ni chu mawle. Khan a thang nei tupa khan khaia ka lo haw san mai ang a kawlh em a ka lau lutuk a chang a lo lian lutuk a ni sum ruk lung thum a nia. Tah khan E mai mai a, a nia in ti ka kawrh zawk alawm ka ti a, kei ka hui zawk e, ka thap tho tho ang ka ti a. Tah khan a chempui kha tah khan ka dah a, ka silai khan la leh a, ka va han chhui phei ta chiah mai, a nim kar a luh pheina atang kha lam nih vel a lo bawk reng a nih chu mawle, hmuh phak si loh chuan a nim ka han Kheu phei dek dek chiah kha khuk tin a rawn zuan ta ni chu mawle. Khai le. Thawk le khatin ka chung lamah khan kan zuang chho. Kan zuang chho kha ka kal ah khan a rawn tlang phei pawp mai. Seu. Ta khan lam ni vel kan in la tang. A rawn ding ran mai a, a rawn in hel leh a, lo zuan tum leh chiah mai kha ka chungah hian thing ka zar ka mu hlauh mai a ka mit lehlam hawi lam khan maw ka ka zuan chho a kut vei lam khan ka in khai kang ta ni chu mawle ka rawn zuan leh ta Ka ke ka khung nuai lam zawng kha hian ka khai kang chho a, a rawn se phat tep a nih chu mawle. A va hlauh awm ve. Ka nuai a ding ran mai a, ka se laiin ka sap ta ringawt a, he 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 tiin kan hnap ta a nih chu mawle. A biakin ka be ta mai. Tah khan a tlan phei leh a nih chu, ka tlawng a hriat hian a lau ve lutuk. Ka tlawng chhuah khan a lau a, a tlan phei a, a thawm ni ka han ngai a tlan liam ta vang vang mai tlang liam lamah khan a ring chhunzawm phei ta vang vang mai a a va lar ve he ti zel khan tih tur a ni ka ti rilru deuh a khan a pachina kha ka ko a i chempui nen rawn kal rawh hei tlang liamah kal tawh ka ti a chhui leh zel ang ka ti chuan kan han ka han chhui te khi ka ngam tawh lo a ti a a chempui lo keng rawh le a ni le Ka hnungah hian thawm in se phak lo chiah chiah khan a rawn kal zel rawh ka ti. A rawn kal ngam ta lo a nih chu mawle, ani kha a khatah khan thingkungah khan a rawn lawn leh ta a nih chu mawle. Ani khan chhui phei a tlang liam chiah khan ka thlang lawkah khan lo bawk leh a nih chu. A rawn um chho leh ta. Min seh phak tep tih chiah khan hei kan tia a rawn ding ta chat mai a, hei ka tih chiah khan maw a pen ngam tawh lo. Takhan a chal ral takhan ka kap leh ta dung dung tin viral pahnih khan ka kap a, a lo tlu thal hluah mai a, a lum tha khu ta a thlang lawkah khan ka phak bawkah khan thingkung lian deuh bulah hian thil zawng thar zawng khan a lo awm ta a. Pachin i chempui kha min pe rawh ka tia ka ko ka ko a rawn pe ngam ta si lo. Tah khan chelai mu awm tawh si lo nen. Ka va chhuk a, a ke te a ril te han kan khawih vel. Tah khan a a lo tho leh mai ang a hlauhawm ka tia a vuakna tur lung ka zawng a ka hmu si lo nen. A han pachin a kha a chempui vala to mai chho mai teng ka tia ka han pan chho a chempui ka va han dil a a lo pe a hetah ka lo awm chal chal ang va chhal lut mai rawh a ti mai si keimahin a chempui nen ka han chhuk a chu ka rawh rawh lau reng na chu rawn en chal chal rawh min chhe lum takin a ka thihna mun te ka awm dan te i sawi theih nan te ka ti hial a ni. Tikhan a rawn a rawn zui sam sam a, chuan a hmuh phakna atang khan hemi chungah lo han lawn chho la, khi khi i hmu em? Khi khi a nia, ka va sa tak e ka ti a. Ka han chhuk kha a lo thu ta a ni chu mawle, a bawk zawng khan a sangal kha. A silai bu hian chhung lam hian neh reng reng lo a lo ni a nih chu mawle. Chuan a hnung lam atang khan ka veh ka veh a, ani hian lu lu hai deuh tawh lutuk mai a ni, lutuk ngo ngo ang deuh khan a thaw hawk hawk a. Chuan ka va ve ka va ve a, ka kal ah hian ka kawp ka kap ka kap kal ah hian ani hi a awm ta a ni chu mawle. A thu ngang mai a nia, a ding a ni lo maw? A kawng mai lam kha a thu a, chuan a hma lam ke kha a ding a. Kha kha han ding thut se chuan a hnungah hian ka chuang chiah ang. Tih chiah khan a char dar taka bengkar takah khan chem pui nen khan sat ta na deuh khan ka chempuia lo tang ta reng mai a, ka phawi chhuak zo lo. A rawn vai ta mai maw? Rang deuh kha chhak lamah ka zuang chho ka tlan chho a, ka en ta mai a char dalah khan chempui a invuah reng mai a, tek tin a vawk vawk kan hman a hram ang deuh kha a lo hram ta vak mai a, hram char char mai a na ti lutuk kha a ruh a pawh tlang vek a maw a chempui hian. Tah khan muangchangin a hram zawh khan a lo bawk a. A lo thi mai a ni. Kha kha chu a la awm ka tawn hmasak a nia. I huaisen hle tia tia mai. Nia, ani pawh khan pa min ti khawp mai, nang aia pa hi mihring ka hre ngai lo a ti mai a ni Pachina khan. Min hmu reng a maw ani khan. Duhtawk pawh tilai ni dangah kan inkawm leh zel dawn nia. E, aw le. Zirtirna tam mai. I tawn hriat a ngaihnawm ṭiah ṭiah hle mai kan lawm lutuk aw. Aw le, kei pawh ka lawm e.